Thlirtu leh ngaithlatute chibai ka buk leh vek a che u. Assembly session chu zawh fel a ni ta a. Pu TBC Lalven chhunga a rawn ding ta phat mai. IAF ram leiah zpm in an tih an chiang a, mnf in an tih chin an pawm thei ngang lo ni awm tak a ni a. Zpm mla ten zai dawh taka thu an kalpui laiin zpm rawn puhmawhna lian tak chu TBC Lalven chhunga chuan mnf ah bilh lut ve in mnf mla ten an haw hle a ni awm e. Eng pawh ni se Pu TBC Lalven chhunga thusawi kan ngaithla ho dawn a ni aw. Pu Deputy Speaker ka lawm e. Vawiina kan resolution hi kan duh kha inang deuh a tirah kha chuan zo mai anga hemi dawtah hian Kum hnih chhung leka kalphung thar sorkara kan kawngpui lo that chhoh dan vel te leh kan health care a hmasawnna lam kha kan sawi dawn maw ka ti a, amaherawh chu hun pawh rei ve hrim hrim kha kan tum ni te pawh hian a ang ta a, ka hma chia sawi ang deuh khan hun a awl em a ti ang deuh chauh a kan ngai teh maw tihna hi ka nei tawh a, a sawitute pawh hianin. Kan rilru tak tak hi kan sawi chiah pawh hian ka hre tawh chiah lem lo va, mipui engtin nge kan bum thei ang tih kan ngaihtuah tlang emawn chu kan ti deuh va. Lengpui ram an lei dan chungchangah dan bawhchhiatna nasa tak leh corruption a awm ngei nia lang hi Mizoram mipui duh dan leh beisei ang ngeiin an tih ngawt teh. Mizoram mipui duh dan leh beisei ang hi opinion poll an lo la nge nia? A eng nge ni khawitu Mizoram mipui hi nge ni Facebook ah Party worker pakhat Zoram mipui tih hian a ngaihdan a lo sawi tihna nge nia? Zoram mipui hi tungen tih tih lai pawh hi ngaihtuah ngai tak niin ka hria. Mizoram sorkarin rang taka bawhzuiin hma la nghal rawh se an ti a. Mizoram sorkar hian rang takin a bawhzui a, hma a la nghal a. I vei lama thu te hi Pu Deputy Speaker an duh a, harsatna an nei nih chuan thlen thei an ni a, CBI ah thlen lovin Mizoram sorkarah bawk an thlen a. Chuti chung chuan CBI kan duh an ti tlat bawk si a, Mizoram sorkar chuan i he lovin rang takin CBI ah refer nghal a, kan duh chu zo der ni maiah khan kan ngai deuh a. Amaherawhchu kan sawi kan sawi takah chuan kan thil sawi duh dan han thlirin sual lian tak, corruption a lian tak, a thil tenawm tak a thleng a ni han tih te, tawngkam han thluk kual a han sawi vak vak hian he Lengpui ram issue hi a lo Sual ta viau aniang chu maw te kan ti a, kan sawi duh danah hian kan sawi pawlh tlat leh nghal a, a tam tak phei chuan kan hriat pawlh ve hrim hrim mipui pawh kan ni lo. Vawinia sawi te hianin a Air Force hnenah an hlan tih te Lengpui Airport lei tirah te min ngai a, min chhuah chhal a, a Lengpui Airport Committee ah Chairman ka lo ni bawk si a, a a mipuia te hi thu dik hrilh hriat hi kan tum lo ve deuh hrim hrim ni te pawh hian a lang a. Umm. Thil tam tak kan han ti a, Lengpui ah chuan kan han ti a, airport kan han tin zawn lui ru deuh tlat te. A rawn irh chhuah dan laia hi kan duh ro ro a nih chuanin kan hun laia kan lo tih fel vek a nih kha maw? A chiang taka ka hriat thawi dan phei chuan nuai zanga hi chu party fund tur a nia, nuai zanga hi chu ka ta tur a nia an tih in laia lo ngaithlatu pa pawh kha bula thu kha Vawinia sum a hmuh tak an hmuh tak loh vangin zpm sorkar hian dawng ve tur an ngai an rawn phi chung a ni tih kha chiang takin ka lo hre thawi ve bawk a. Aw, chulai chu tu tak niang maw? He house chhungah hian a thu ve ngem? A sawi frank mai sia aw. Kan buaina hi thil dang vak ni pawh hian ka hre tawh chiah lem lo va, he issue hi a tirah khan helai Assembly House ah khan Pu Deputy Speaker a sawi chhuak tu hmasa ber niin ka inhre bawk a. Vawinia kan khel tura ka lo ngaih hi mipuite hnenah chiang taka han sawi lan kan duh hmasaka chu, Khulaia vawinia kan khel kan resolution an rawn put hi airport ram a ni lo. Airport ram nen inkungkaihna nei alo a ni lo tih hi mipui in hria se ka duh a. Tin, vawinia hian Lengpui chauh kan sawi a Sihphir ramah hian Henry Lalremsanga hi a tel ve ve. Engvanga Lengpui chauh sawi nge kan nih? Selective a ni. Helaia Commission hming langa kan tih hi kan lo hriat ve dan chuan a tel ve ve reng. Mahse Lengpui chauh kan sawi duh a. Chu chu mipui rilru kan hruai kawi duhna a ni a, harsatna a awm lo tih chu lang reng mai a. Sihphir ami chu dan a dik a. Lengpuia mi chu dan a dik lo kan tihna deuh nge hei pawh i rawn sawi chiang sela nikinah resolution pu lutuk khan. Tin, sorkar sum bawma la rawn lut a Mizoram sorkar sum heti zat tih te kan sawi luai luai. Mizoram, India ram sorkar sum a nia compensation reng reng a hi NHIDCL an ni emaw Railways an ni emaw tuna mi pawh ni sela Dan anga acquisition tih a nih tawh hnuah Kala account ah a lut mai a, Kala in ta sem chhuak mai a. Mizoram state sum bawmah hian pakhat pawh rawn lut lo a, chhuak bawk hek lo a. Heng kan thil sawi duh dan a zir hian mipui hi ih kawng dik lo ih kan inkawhhmuh in ka hre deuh a. Vawinia ka rawn sawi chhuah duh chhan ber laia chu a procedural lapse kan thil tih danah hian a dik em a dik lo em tih kha ka thusawi kha la ngaihthlak theihin a awm a. He ram inlei fel a nih hma ka sawiah khan engvangin nge Article 371 G kan ti a, Ownership and Transfer of Land a hi kan State Legislature thuneihna a ni ve bawk asin, engvangin nge hetianga Cabinet decision pawh thleng phak lo a heng i tih fel vek a ni tih kha ka sawi a nih kha. Tih famkim loh tawk pawh kan lo nei thei a, tih dik loh tawk pawh kan lo thei a, he ram he hnam a him theihna tura ngaihtuahtuten a sum chian ngaihtuah a ni vawiin hian a ni maithei e. Chumi account ah chuan a lut mai thei e. 190 pakua hian eng nge an sawi? Social media ah, party ah, Henry a account atangin tu account ah nge chhuak en ang u tih bak khan ngaihtuah lo reng. He ram hi him em? He ram kan inpek danah hian danah hian loop holes a awm em? A khawih chulai loop holes a chu i siam tha ang u tih hi tawngkam khat pawh kan la ngaithla lo vawiin ni thlengin. Sum a chilin kan a chil a, kan lo tih thin tawh dan a nia. Sum kha eiru tura inngaih tlatna te kha a awm tlat a. Ram hmangaih aia sum leh pai hmangaih zawk an awm em ni? Thil pawi tak a ni. Sum ngaina thi sual tinreng bul a ni tih a nih kha maw? Umm, a rawn sawi frank mai sia, ngaithla zel phawt ang. He thil, he thil lo irchhuah chhan dik taka hi chu a sum a kha khawiah nge a kal tih chiah kan ngaihtuah. Kan ram khu kan ui lo hrim hrim. Sihphir ram an lei khi kan pawisa lo hrim hrim. Pukpui rama Air Force ram lei khi kan pawisa lo hrim hrim. Farkawn an lei khi kan pawisa lo hrim hrim. Indian Air Force e enge ni zawk ni nimin lawkah Zoram ni kan hmang zo a, Aizawl bawmna ni nia. A sawi pawh kan sawi chhuak peih tawh lo khang te kha a hlauhin kan la hlau hrim hrim nge Air Force a hi ka hre lo a. He ram hmangaihna thangthar te kan infuih tharna thin. He ramah hianin nang leh kei atan lo midang tan hmun a awm lo tia kan lo infuih ve na thin a kha. Vawiin hnam party inti te hian ngatinge kan sawi chhuah ngam tawh ngai loh. A sum buaiin kan buai tawh nih hi. He ram hi khalh zo vek mai ila, tunah Kolabari pawh Chief Minister in chawhma ah statement a lei hial a ngaih phah. Hei hi dan a dik lo, ngatinge heti lo chuan kal tawh rawh se, kan ramah acquisition an rawn nei duh nih chuan Central Government pawh ni rawh se, Concurrent list a mi nia sawi kan nei ve ang. Tin, a bik takin 371G in ownership and transfer of land ah kan thu lo chuan a ti lovang tih te kan chang chawi dawn lo em ni? Vawinia dan siamtute hian vawi khat tal an kuat pem chu thil chu Pu Deputy Speaker. He ram, he hnam, a chhunga chengte himna tur nge kan ngaihtuah a, sum a lei theih leh hralh theih leh eiru thei vekah hian mipui hi mi chu mentality ah chuan ngaihtuahna kan ngaihtuahna min sawm luhsak an tum tih hi vawi nen ka zawhna a ni. Umm. E, lehlamah chuan mnf politics hi chu a thuthlung hlui hun tawh tlat a ni. Umm. Kan account a sum a luh ve tak loh vang mai a ni nge ni tih te mi tam tak thalai tam zawk ngaihtuahna hi thlir mah ula, an lo tih thin dan reng a nia. Vawinia hian an account a lut tur a te hi a Pu Hminga te ho hian an pe duh lo vang a, chu chu zpm sorkar ah sum a lo chhuak ta sia zpm hian chang an awm a niang tih vel kha a niang a ni maithei chiang takin ka hre thawi. Chu pawh dik lo kan ti lo, sum a ni sum. A sum lai bak vawiin nia sawiah hian kan la sawi lo reng reng. Enge chhan chu chu ni ta ang Pu Deputy Speaker. Kan ve hi he ram hi nge sum? He ram hi nge sum hi kan mamawh he ramah hian? Kan sawi ni land scam. Land scam. A khawi lai chu nge scam a chu? Land scam a chu rawn sawi sen in thusawi zawng zawngah khan khawiah nge scam a awm? A tifeltu kha a nihna dik takah chuan Sangni 23 September ni liah khan engtin nge kan tih kha? Refekler 2013 dan kan hmang a, kha dan kha khawiah mah i zawm a awm lo. Palzuta. Khawi maw remchang lai Zawm a lai a awm lo ti a a, nih chuan a sum chiah kha ni reng a ni. Zawm a awm lo a nih chuan Khami enga scam tinge kha chu chu in complain ngam lo, engvangin nge court a in kal Bofors ngam ka lo? mang chiah a ni kha kha. Khawiah chuan nge dan zan zawm lohna a awm? Reflect lar awm hma hova Mizoram Land Revenue Act Court ina a subside hnu pawh engvanga lo la kalpui lui nge ni, tu sorkar nge ni vawiin hian Reflect thalai lar te hian kan hria chin. 2013 khan a hma Engvangin mi nge lo dan dan awm zawng miah zawng a lova kha he ram Mizoram lei sorkarin chungchangah helai hian ram hi an null vei and leh lo void titu a ni kha tawh. Null chutih and laia void a ni sorkar tawh. chu tunge ni hi Kha Mizo kha. mipui te kan hria chin. Chuvang chuan Engvangin nge mipui te hi dawt a tih nen kan March tum ni vawiin nei a? 15, Pu Deputy March Speaker, ni 15, min rawn sang ni tih buai 15 vangin ka atang sawi ngam khan leh duh. kha dan kha hman a ni a, khata tang khan bul tan Sang ni 14 Indian Air Force Eastern Air Command atanga lehkha rawn thleng hmasa ber kha tu hnenah nge thlen? He rawn kan lehna dan hi He rawn kan lehna dan hi Engvangin nge OSD to the Chief Minister khanin Principal Secretary to the Chief Minister a hun lai ami khan Chief Secretary Arvind Ray hnenah leh Revenue Secretary hnenah khan hei hi lo process ni se hei hi kan phal e titu kha tute nge Landscape bul tantu chu tunge nia? Chu chu mipui hriat chak a ni lo em ni? Vawiin kan sawi chhuak ta sa sa bawk a, kan sawi duh lo min sawi tir dawn a nih chuan a ni chuan Pu Landscape a chu khawi ang emaw High Court Single Bench in Mizoram Land Revenue Fair Compensation Act A paihthlak hnuah Division Bench a kal leh lai pawha petute kha tute nge kan nih? Vawiin ni hen ka sawi ang. SIA exemption kan ti kan tih lai khan Mizoram Land Acquisition Rehabilitation Resettlement Act he hi kum 2024 29 July ah hian SIA exemption hi Minister of Mizoram Honourable Chief Minister hian a pe daih tawh. Hei hi in en lo em ni? SIA exemption a dik lo te kan ti tiro. Hei hi January ni 20 2023 ah court ah subjudice a nih lai laiin Mizoram Land Acquisition Rehabilitation and Resettlement Act 2016 angin BOP siamna zawng zawng border post pawh hi exemption pek a ni. Khatih lai khan vawi khat pawh kan sawi ngai em? Dan a ni lo kan ti em chung chu? Engvangin nge vawinia ram hmangaihtu inti te hian Mizoram dan kan siamah hian he ram hi Article 371 G kan kah chhuah tia aupuia te hian vawi khat pawh a kan sawi lang ngam lo a nih hi tiraw? A zahthlak thangthar ten chu chun hriang. Engvangin nge he kan kah chhuah kan ti ve? He ram neihna leh thuneihna leh dan hmanga kan transfer theihna hi kan ta nia, hei hi an nihna nain kan transfer thei lo tih ti ngam lo. Kum nga chhunga hmanhmawh taka September 2023 ah phei chuan Pu Deputy Speaker, hei hi hmanhmawh taka ti ni se tia DC in sorkar a permission a lak khan sorkar kan tih chu kan secretariat a ni. Secretariat pawh thleng lo, Revenue Director in hei hi NOC hi pek tawh a nih angin pek nawn leh a ni a, no objection a ni a, hei hi a ram kha a khar 44 tanga 15 a tih tlak leh a nih khan a zir isain kan pawm e, rawn la ro tih fel tute kha tute nge ni? Landscape chu tu siam nge? Tu sorkar tih nge? ZPM a lo sorkar atang hian vawi khat pawh lehkha a rawn thleng tawh e. He sorkar siam. He sorkar siam a ni lova, a tir atanga bul tantu zawng zawng vawinia hian term thum ka sorkar tawh tih te hian Pu Deputy Speaker, term thum ka sorkar tih te hian khati lai zawng khan thil an ti dik lo tih hre lo em ni? Khati lai khan sum a awm loh vangin engah man ngai lo tihna zawk em ni? Vawinia sum a lo kher a pek chuan ni tak avanga engvangin nge ti dik lo ta dan harh chhuak thar ta anga an inngaih tak tlat? A hma zawnga dan ti dik lo kha dan dik vek a mawn ti tihna em ni Pu Deputy Speaker? A zo thei dawn teh maw? E ka zo tep e Pu Deputy Speaker. Minute khat chiah la nia, minute 15 pel pawh kan awm kha maw? Kan sawi duh tak tak a nih chuan i sawi ang u bia. Thangthar te hian lo en rawh se, vawinia TV atangin lo en rawh se, live a entu zozai te hian hei lo hre ve tawh teh se. He ram hi tunge hmangaih tak tak? He ram hmangaihna tur atana kan inhung bikna Article 371 G kan chhuan em em a kha vawinia darkar hei chen kan sawi tawh hnua sawi lang ngam lo party thangthar te hian kan hria zing. Kan kah chhuah leh kan sah chhuah te kan sawi te khan engvai nge sorkarin dik lo a awm a nih chuan CBI in chhui rawh se a ti a, CBI in chhui rawh se Pu Deputy Speaker an hun hman zat ka hre ve reng. Min tibuai zel chung pawhin ka sawi dawn tho tho. A nih chuan engvaiin nge CBI kutah sorkarin a pe tawh, Congress in an pe tawh, chhui rawh se, hling rawh se. Helaia mipui dawi tum a, engah nge dik lo zawnga kan sawi kual a, mipui thlan lal te hian kan hun kan khawh ral mai mai zawk ni. Ka zo thei dawn tawh em? Aw. Ka zo tep e, Pu Deputy Speaker, khawngaih takin. An lo tibuai zing bawk em? Chuvangin, min tihbuai zel chuanin kei pawh ka sawi lui ve char char ang Pu Deputy Speaker. Thu dik lo kan tih ang kha. A, Tuirial bialtu mla zawng tak pawh khan Pu Deputy Speaker sawi tur a awm lo a tih tawh kha. Mahse awm lo chung chungin kan sawi lui vek si a, chuvang chuan kei chuan a awm ka ti ve thung tawh dawn. Sawi pawh tum lo a kan pawm lai a te kha a tawp ber atan Pu Deputy Speaker a zawm khawp mai. Kan sawi duh chhan a chu engatinge a vuak tur laia tlawng vuak a mat dap kan sawi ang deuh chauh a ni. A hun laia ti duh si lo, mahni thil ti Thil tisual an tih chuan anmahni kha tisual tun ni. A kaikuang an hre duh chuan a kaikuang chun mahni ni. Correspondence vawi 40 chuang lo neitute kha zpm sorkarah hian correspondence pakhat pawh Indian Air Force nena maw Defence Ministry nena pawh awm ve tawh loh hnua engvanga heti tak mai a rawn ti nge an nih tak? An tih tur ang lo tifeltute hian kan tisual a ni ngai an tih loh. Chuvang chuan vawinia he sorkar chak tak hianin hma a la mek a, a kut ami ni lo. Chief Vigilance Officer hnena an complaint a pawh CBI kutah a hlan fel vek tawh hnuah a rang taka bawh zuiin hma la nghal rawh se tih resolution an la rawn put luh hi enge chhan ka hrethiam lo a. Chuvang chuanin kan pu lut tawh he sorkar hianin CBI kutah a dah tawh reng chak takin chhui rawh se. Kan duh a hi mipuite erawh chuan lo ngaithla sela hria sela kan duh chu vawiin hian kan ram kan ui reng reng lo lei zo vek rawh se pawi pawh kan ti chiah lo. A pawimawh zawk a erawh chu he ram he hnam he culture leh kan society a kan humhimna nia kan chhal ve thin. Kum 20 rambuai a min hnuk lut a, India ram state dang te aia kum 20 chuang zet a hmasawnna bul tan tlai kan nih chhan avanga kan chhuah chhan a hi. Engvangin nge kan sawi lan ngam tawh loh tih hi rawn sawi rawh se. He Article 371 G hian min hum lo a nih chuan i paih ngam ang u. Vawinia land scam titute hian land scam bul tantu chu tunge nih thalai ten thangthar ten hre ve rawh se tih kha ka rawn tih chhuah chhan a ni a. A ni ang ni lo hian Pu Deputy Speaker, hei hi chak taka bawh zui ni rawh se tih tal ni rawh se. Chutiang a nih loh chuan keini helama i ding lama thu te tan chuan pass ngam chi pawh a ni tawh chiah lo. Min puh dan zozai kha en ta la, a tisualtu te hi thangthar te hian rawn chhui ve ve tawh rawh se tih kha ka tlitna rawh se ka lawm e. Umm a pui miah miah hle mai a, mnf mawng a hlim ni loin a phen a phen tawh a ni. Pu TBC a a insum zo ta lo aw, a thin a rim vet vet ta khawp mai, a ling in a ling tawh a ni. Umm eee ngaihthlak a va han nuam em, duh tawk phawt ang aw.